Thu ka sawi hmain thumahruai pahnih pathum vel sawi ka duh tlat mai a, min lo hrethiam ula. Kha tunah khan Ar Lalrinmawia zai zo chiah a aw khat liang tha khawp mai a. Zanina thusawi tur erawh hi chu a aw hi dawl rai hamang tuak a ni. Kar thum deuh thaw hrisel that loh naiin min tlak buak a, pharyngitis ka nei thin a, chuvang chuan hei ka aw chhang a, zanin hi chu a ziawm zawk a, tun thla ni sawmhnih ami ka inneih tir phei chuan ka tawng chhuak zo lo thelh a ni. Tin, thawh tan hmasa khan Aizawl veng laiah KTP-ah Evangelism Night hmangin thu ka sawi a, chutah pawh chuan ka awl a pawp hlei thei lo va, inrinni khan mail thumah Worship Seminar kan neihpui leh a, nilengin zanah nen tiang chuan vawiin tunah hi chuan ka ziawm deuh zawk a, ka hrawk a na em em lo va, chuvang chuan ka aw hriat a nuam lo mai thei, kha kha ka thuma hruai pakhat na a ni. Ni tuna han lo zai zo ta kha Ar Lalrinmawi an ti a, kan hria a, ani nen hian kan intawng thei riau mai a. Ka kalnaah hian an lo sawm ve leh ringawt thin a, naupang te emaw ka tih kha zan inah chuan a nu escort a ngai ta lo va, a lo puitling ve ta a ni. Kan pastor senior tuna la dam zinga upa ber dawttu Rev. Lalchama ka ngainat em em a ni pawhin min ngaina ve thoin ka hria a, chumi tunu chu ni a. A nu phei hi chu high school ah kal laiin ka ka zir lai a ni a, ramhnun note dak inah ka lehkha awm ka lak tir thin a ni a, chutianga ka nel tak nen chuan KTP a hetia ka kalnaah hian kan intawng leh hlauh thin a, David Sailovin a thizia a thilzia ka chanchin tawi te lo ziah khan zaithiam te nena in hamhnawk ve lo tih zawng khan min ti a. Ka in hamhnawk ngai lovin zan inah pawh hian a branch hruaitute zawkin tunlai kan thalai zaithiam te zinga thiam ber pawl a ka ngaih a lo tel thei a, ka lawm hle a. Rev. Lalchama kan thawhpui senior tunu a nia, kei pawhin ka tunu angah tho ka ngai a, a lawmawm ka ti khawp mai. Chu lo leh chu hei inbiakinah hian thangkhat lian kal ta khan ka rawn inkhawm tawh a, a hnuaiah khuan a la ni a, a rei ta hle mai. Inbiakin hmun petu Upa Malsawmliana kha Mizoram Home Guard Department-ah UT hlim khan kum nga kan thawk dun a. Hnathawhpui nuam tak a ni a, tisa thilah pacho ve bawk a ni a, min nau chei a, keiin ka u chei bawk a. College kal lai ka ni a, BA ka exam te pawhin inhriatthiamna leave min pe a, BA distinction-ah second position-in ka pass thei phah a. An inmual min liam san tawh a, zanin chu ka khua pawh har ruh ang reng khawp mai a. Mual liam lai khan Covid lai te lo nia veng hlan lo ni bawk a keini awmna tawlai lir te kan nei lem lo bawk a, vuina te ka lo tel thei lo va. A nupui Pi Laltluangi thih kha chuan kan lo tel thei a, inrinni zana sermon type chhuah pawh kha a vuina chhiar chhuaktu ka ni nghe nghe a. Helai inchhungkuain a biakin hmun an pek ngei mai a ka rawn inkhawm thei hi a lawmawm ka tih rualin Pu Sawma a ngaihawm ka ti a, ka ngai khawp mai. Chu chu thuhma hruaia ang lo in ti mai thei a, mahse ka thinlunga thawk miau si a, chutiang chuan thuhma hruai chi thum kan sawi nih chu le Pathian thui lo ngaithla ang u. Leviticus bung 11 chang 44 na, Kei hi Lalpa in Pathian ka ni si a, chuvangin in thi thianghlim ula thianghlim in awm rawh u, kei ka thianghlim si a. Timothe hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung thum chang sawmpangana nimahsela ka awlh la awm rei tak dahin Pathian chhungte zinga mi engtiawm tur nge an nih i hriat theih nan ka ziak a ni. Pathian chhungte chu Pathian nung kohhran ho thutak ban leh innghahna chu an ni. Chanchin tha Mathai ziak bung 16 chang 13 atangin, Tin, Isua chu Filipa Kaisari bial a lo thlen chuan a zirtirte hnenah, Miten mihring fapa hi tu nge a ni an tih? tiin a zawt a. Tin, anni chuan, Thenkhatin Baptistu Johana a ni an ti a, thenkhatin Eliza a ni an ti. Thenkhatin Jeremia emaw zawlneitua emaw a ni an ti a, an ti, an ti a. Ani chuan an hnenah, A ni leh nangnin tu nge a ni mi tih? a ti a. Tin, Simon Petera'n, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n hnenah, Simon, Barzana i eng a thawl e? Tisa leh thisen in a hriattir che ni si lova, ka Pa vana mi in a hriattir zawk che ni. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka ka rem chho vang a, mitthi khawkawl kawngkhar te chuan chu chuan ngam lo vang. Vanram chabi te ka piang chia, lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, Lei chungah eng pawh i phel apiang vanah phel a ni ang a ti a, a chhang a. Chumi a zawhah Krista a ni tih tumah hrilh lo turin zirtirte chu a ti tlat a. Nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mitthi khawkulh kawngkhar te chuan chu chuan ngam lo vang. Pathianin a thu kan chhiar tak te kan za tan malmi sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber van a mi, hei zan inah hian chawlh hmun Kohhran a KTP hote nen helaia i thute zir ho turin mi hei zawng hi min hip khawm a, hetiang hun tha min pek avang hian kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. I thute i har em em a, kan thiamna zawng zawng kan sawm khawm chung pawhin a nihna tak hi kan phawrh chhuak thei lo a ni. Zan inah pawh hian kan thiam ang tawka kan sawi hi famkim lo hle mah sela, nangin mal min sawm sak la, kan za tan hlawkna a nih theihna turin min tanpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Zaninah hian thupui nei deuh kan ni a, kan thupui sawi tura min rawn pek chu Kohhran kalphung te a ni a. Branch Secretary hnenah hian Kohhran kalphung inthlan hian eng lam hawiin nge maw sawi in duh le tiin ka zawt a, ani chuan WhatsApp-ah a Kohhran Kalphung han tihah hian Kohhran pawimawhna leh zahawmna lampang thalaitena kan hriat awm kha a ni mai a ti a. Ka zawhna ka zawh chhan kher chu hei 2015 atang khan Kohhran engemaw zatah leh bial engemaw zatah Presbyterian Kohhran kalphung tih seminar paper hi ka present tam ang reng viau tawh a. Chutah chuan kan Presbyterian Kohhran inrelbawlna lampang, administration, tual chhung atanga Synod, General Assembly thlenga kalphung te paper pakhatah kan dah a. Tin, kan Kohhran kalphung langsar tak pakhat chu Pathian biakinkhawm chungchang a ni a. Chutiang lam te chu a tel dawn em tih ka hriat duh vang a ni a. Chutiang lam hawi chu a ni vak lo a ni tih ka han hriat takah chuan zan ina ka sawi tur hi chu tun hma ka la sawi ngai miah loh ang deuhin ka sawi dawn a ni a. In chan khanah ka lut lo palh pawh a ni maithei. A enga pawh chu ni sela uluk takin lo ngaithla ula thil chhinchhiah tur pawimawh tak tak a awm ang tih ka ring a ni. A hmasa ber ka sawi duh chu PCI, Presbyterian Church of India, dan bu bung khatna Kohhran chungchang tawi fel ang reng takin ziah a ni a, chu chu han chhiar chhuah ka tum a ni. Kohhran chu Pathian pakhata minung pathum awm ringtu, Isua Krista avanga chhandamna changtute inpawl khawm hi a ni. Pawl thianghlim a ni a, khawvel nun sual laka inthiar fihlim a, nun leh rawngbawlnaah Pathian chu a laipui bera dah tlat tura koh chhuah a ni. Khawvel huap a ni avangin ringtu hmuh theih leh hmuh theih loh, hmana mi leh tuna mi, khawvel hmun tina Kristian te a huap a. Hnam leh vun rawng, hmeichhia leh mipa emaw, rethei leh hausak emaw avanga tumah then hrang leh thliar ngai lo a ni. Pathian lehkha thu rinchhan a ding a ni a, a rinna leh thiltih pawh Bible-a innghat tlat a ni. Tirhkohte zirtirna innghat a ni a, Kristana chanchin tha khawvela puang tur leh a thuhretu atana a tirhchhuah a nih ang takin a thawk thin. Hei hi Pathian nung kohhran, Krista taksa, Thlarau Thianghlim in ram tina englai pawha mi thianghlim awm khawmna a ni. Hei hi PCI dan bu kan kan ti ve ngawt teh ang. PCI Executive Committee ah sanghnih pakhat atanga sanghnih pakua thleng khan ka awm a. Chutih lai chuan PCI dan bu Comprehensive Review of the Constitution an tih kha kan buaipui a. A nihna takah chuan Kohhran tih hi thurin a telh kan tum a, Mizoram Synod ngei hian a thlen a. Amaherawh chu eng emaw vangin thu thar a awm a, Mizoram Synod in Kohhran chu telh loh ni rawh se ti leh ta si a. Thurinah tel lovin thumha hruaiah Kohhran tih chungchang kan ziak ta a. A buaipuitu pathum pali lek kan awm nghe nghe a, a draft tute zingah pawh ka tel ve. Chutah Kohhran tia ziah chhuah dan chu a ni. PCI dan buah in lo en nawn dawn e. Kha mai kha la ni lova, Kohhran kan sawi hian hmuh theih loh Kohhran leh hmuh theih Kohhran tih kan sawi thin a. Hmuh theih loh Kohhran chu hetiang hian kan ziak a, Kohhran hmuh theih loh chu ringtu dik, hmana mi leh tuna mi leh nakina lo la awm tur zawng zawng, Krista hnuaia pum khata hruai khawm te an ni a. Krista chu a lu niin Krista mo a taksa, thil tinreng ti famtimtu famkimna a ni. Thlarau Thianghlimin a tih thianghlim, Kristan a ropuina Kohhran hmel hem lo, ropui leh hnehna nia hlan tur chu a ni, tih a ni a. Chu chu hmuh theih loh Kohhran tih chu a ni. Tin, hmuh theih Kohhran tih, visible church, an tih kha tiang hian kan ziak leh a. Huapzo Kohhran hmuh theih chu Kristian thurin pawm, ringtute leh an fate awmna Kohhran chu ni. Hmuh theih Kohhranah chuan Pathian thu puan chhuah niin Lalpa Sacrament uluk taka buatsaih a ni a, dan leh inthununna te vawn leh ken kawh a ni. Ti a ni leh a. Chutah kan la duh tawk ta lova, Presbyterian Kohhran tih kan ziak leh a, chumi hnuaiah chuan India ram Presbyterian Kohhran tih kan ziak leh a, Presbyterian Kohhran tih chiah hi kan chhiar leh ang e. Presbyterian Kohhran chu khawvela Kohhran kalphung chi khat, a ṭobul leh Pathian thu kalpui danah Kohhran siam ṭhat hun lai thil tih dana innghat a ni a, chu chuan Pathian biak danah te, thianghlim taka nun danah te leh Krista ram tih zauh kawngah te Presbyterian Kohhran inrel bawl dan a rawn hring chhuak a ni, tih a ni ta a ni. Khang kha Presbyterian Church of India, PCI, dan bua Kohhran chungchang hrilhfiahna, Mizoram Presbyterian, aw ni lo, India ram Presbyterian Kohhran tih tel lova kan hriat atana pawimawh nia ka ka ngaih a nih ang anga ka rawn lak chhuah a ni. A nih leh, tunah chuan dang ta deuh anga Kohhran chu tu din nge? Kan sawi tawng khan Kohhran chu Krista din a ni tih a chiang tawk hle a. Hetiang hian han sawi belh ila, Philipa Kaisari bialah Isua chu a zirtirte nen an kal lai khan miten mihring fapa hi tunge ni an tih tiin a zawt a. Mi sawi dan chi hrang hrang an sawi chhawng a. Chumi hnuah chuan, A nih leh nangnin tunge nia mi hriat? tiin a zawt ve thung a. An zinga phanchang ber Simon Petera chuan, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a. Chutah Isua'n Peter hnenah chuan, Nang Petera i ni tih ka hrilh a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang, a ti a. Hei hi Bible-a kohhran tih tawngkam lo lanna hmasa ber a ni a. Hetah hian Isua'n ka kohhran ka rem chho vang a ti avangin a la ding chiah lo tih a lang a, chu bakah a dintu chu Isua Krista a ni tih pawh a ti chiang a ni. A nih leh kohhran chu engtika din nge a nih? Philipa Kaisari biala Isua tawngkamah khan, He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a tih khan la din tur a ni tih a lang a. Mithiam tam ber chuan Isua kha AD 30 April ni sarih a thi ah an ngai a. Chuti nih chuan AD 30 Pentecost ni, May ni 24, Pathian ni, Sunday, kha Kohhran dintan ni ah ngaih theih a ni ang a, chu chu Kohhran chanchin zirtu Church historian te chuan an pawm dan a ni. Le, kan Bible ah hian Kohhran sawina tawngkam hrang hrang a awm a, Kan Bible pumpuiah hian Kohhran tih hmang hmasa bertu chu Isua a ni kan tih tawh kha. He lungpui chungah hian ka Kohhran ho ka rem chho vang tih hi Bible-a Kohhran tih tawngkam lo lang hmasa ber a ni a. Khami hnuah khan Isua vekin Mathaia bung 18 chang 17 khan Kohhran tih hi vawi hnih a hmang leh a ni. Heng baka Kohhran tih tawngkam zawng zawng thutlung thar a mi chu tirhkohte thil tihah leh lehkha thawnah leh thupuanah vek an awm a. Paula khan Kohhran tih hmang tam ber a vawi 64 a hmang a. Hmun danga Kohhran tih hman zat chu vawi 52 a ni a. Tiang chuan thuthlung tharah hian thuthlung hluiah Kohhran ti a lang lo va, thuthlung tharah hian Kohhran ti hi vawi 114 a lang a ni. Krista ringtu hmun khata awm ho sawi nan Paula'n Pathian Kohhran ho tih a hmang thin a. Pathian Kohhran tih chu vawi riat a hmang a. Timothe thawnkhat bungthum chang 15 khan Pathian nung Kohhran tih vawi khat a hmang a. Rom bung 16 chang 16 ah chuan Krista Kohhran tih a hmang ve leh thung bawk a ni. Thuthlung thara Bible ah hian Kohhran hmehbelna hming engemaw zat kan nei a, chungte chu tawite in han sawi leh ila. Kohhran hmehbelna hming sap tawnga metaphor an tih hi chi hrang hrang a awm a, chung chu Krista taksa tih te, Krista mo tih te, Pathian in tih te, Thlarau Thianghlim in tih te, thutak ban leh innghahna tih te, Jerusalem thar tih te, Pathian chhungte tih te, Pathian mite tih te, Israel thar tih te leh Pathian khawpui tih te a ni. Chutiang chuan hming hrang hrang Kohhran hmehbel hming hi a awm a ni. Le, tuna kan sawi leh tur chu Kohhran chu mi zawng zawng huap a ni kan ti dawn ni. A hma lama kan sawi tawh pawh khan Kohhran khan a huap zauh zia a lang chiang a. Apostol te thuvawn, Kristian hlabu number 551 changkua tlar hnih na zawkah khan he thu hi kan hmu a, Mi zawng zawng tan Kohhran thianghlim awm hi ka ring a tih a ni. Hetah hian mi zawng zawng tan tih hi English-ah chuan Catholic tih hman a ni a. Chu chu Greek tawng Katholikos tih atanga lo kal a ni a, awmzia chu huap zo tihna a ni. Sap tawng bawkin sawi let leh taila Universal Church tiin an sawi a. Chumi awmzia chu khawvel huap, tute pawh huap a duh apiang tel theihna a ni. Kohhrana tel turin mihring zingah hian thlan bik an awm lova. Thlei bik an awm lo va, Vun rawngin a dai dang lo va, tawng hranna in a dai a dang hek lo. A bik nihna awm chhun chu Isua Krista ringtute chauh awm theihna a ni. Isua Krista ring lotu chu kohhranah an tel thei lo va, kohhrana tel tura bik nihna awm chhun chu Krista ringtute chauh awm theihna a ni. Paula khan a lehkha thawn lamah khan a sawi chiang khawp mai. Kohhranah chuan Greek mi leh Juda mi, serh tan leh tan loh, awze mi te, Skuthia mi te, bawi te, bawi lo te pawh awm thei loh a ti. Kolosa bungthum chang 12 ah khan. Hmun dangah pawh Kohhranah chuan Juda mi awm thei lova, Greek mi pawh awm thei hek lova, chutah chuan bawi awm thei lova, bawi lo pawh awm thei lo, chutah chuan mipa leh hmeichhia pawh awm thei lo, Krista chuan in zaiin pumkhat in ni si a, a ti bawk a. Hetah hian awm theih loh tih hi inthliarna awm lo tihna a ni. Mipa leh hmeichhia inthiar nam lo, Greek leh Greek lo inthiar nam lo. Hmanlai khawvelah chuan Juda te chuanin hnam dang zawng zawng chu Gentile an ti. Pathian mi an ngai lo. Chutiangin Greek ho te chuanin anmahni tawng hmang lo ho zawng zawng chu Barbarian, barbar bar ti, barbarian an ti, hnam mawl an ti. Kohhran erawh chuan inthiarna awm ve lova, Tute pawh Isua Krista ringtute chuan tel thei vek a ni tih kha kan chhinchhiah tur a ni. A dawt lehah chuan Kohhran chu Pawl Thianghlim a ni. Hei hi chhinchhiah ngun rawh u. Apostolte thuvuna kan hmu angin Pathian Kohhran chu Kohhran Thianghlim a ni. Mi zawng zawng tan Kohhran Thianghlim awm hi ka ring a tih a ni. Engtin nge Kohhran Thianghlim a nih theih? A neitu Pathian chu a thianghlim vang a ni. Israel-te hnenah Pathianin, Kei hi Lalpa, in Pathian ka ni si a, chuvangin inti thianghlim ula thianghlimin awm rawh u, kei ka thianghlim si a ti. Kan biak Pathian hi Pathian thianghlim a ni. Nangni in thianghlim tur a ni, kei Lalpa in Pathian hi ka thianghlim si a, tiin Leviticus bung 19 chang hniah a sawi nawn leh a. Thuthlung hluiah Pathian thianghlim zia kan hmu zing hle a, a hming pakhat pawh Israel ho mi thianghlima tih a ni. Chuvangin, Kohhran chu a neitu a thianghlim avangin Kohhran thianghlim a ni. Chuti nih chuan kan sawi leh tur chu Kohhran member te chu mi thianghlim kan ni kan ti thei ta a ni. Kohhran thianghlim member te chu mi thianghlim kan ni. Apostol te thuvawnah bawk khan kir leh ila mi thianghlim ho in pawl khawm hi ka ring a tih kan hmu. Hei hian Kohhran member Krista ringtute chu mi thianghlimin pawl khawm kan nih thu a ti chiang hle. Engvanga Kohhran member te chu mi thianghlimin pawl khawm tih nge a nih? Apostol te thuvawnah bawk a chhanna kan hmu a. Sual ngaihdamna ka ring tih kan hmu a ni. Sual ngaihdamna ka ring ti a ni a, chuvangin Kohhran member te chu Kristan kan sualte min ngaihdam sak avanga chhandamna chang tawh mi thianghlim kan ni. Kohhran member te chu Isua Krista thihna leh thawhlehna ringtu kan nih avanga Kristan kan sual a ngaihdam sak a te kan ni a, Kan hla pakhatah khan enge kan hmuh? Kristian hlabu number 57 nah khan, An sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lovang, an tan ka fapa thi si Lal Pathianin a ti, ti. Chuvangin Kohhran member te chu mi thianghlim kan ni. Le, kan sawi leh tur atang hian Kan chhinchhiah leh zual ka duh chu ni. Kohhrana awm ngheh hi a pawimawh. Kohhranah hian kan nghet tur a ni tunlai hunah. Tunlai hunah Kohhran sawisel tu tawk an tam hle. Chutiang karah chuan mi thenkhat chu kan nghing mai mai a ni thei e. Nghing mai mai tur kan ni lo, Kohhranah hian kan nghet tlat tur a ni. Mizoram hi Kristian ram ang hial a sawi hlawh tawh kan ni a. Kan Kristian erawh hi chu a kai nghet tawk lo em i chu aw tih mai palh a awl thin. Hei hi enge chhan niang? Kohhran awmzia tuna kan sawi tak te kha kan hriat tawk loh vang pawh a ni thei ang. Tin, chu bakah chuan Krista kan rinna hi a inphun fuh tawk lo te pawh a ni thei bawk ang. Chuvang chuan Kohhran chhuahsan hnial lo pawl siper dang tam tak an awm tawh a ni. Kum zabi pathumna vela Kohhran pa, Church Fathers, an tih zinga mi Cyprian-a chuan Kohhran pawnah chhandamna a awm lo tiin a lo sawi a. Kohhran pawnah chhandamna a awm lo tiin a lo sawi a. Hei hian Kohhran pawimawh zia ti chiang hle. Kohhran belh tlat hi ringtu tan chuan a pawimawh ber a, ringtu mal tlat nih loh tur. Sanghal in hriang chu maw? A sa te pawhin ei tawh mai thei e. Sanghal zingah hian nghal mal a awm thin. Varung in hriam sava chi khat a ni. Varung zingah pawh rung mal a awm thin. Ringtu erawh chu mal tlat tur a ni lo. Kohhran a bel tlat reng tur a ni a, Kohhran a ngheng reng tur a ni tih hi zaninah hian ka uar duh hle a ni. Tho leh Isua vana lawn hma, Lei ni 40 a cham, a la cham chhunga zirtirte hnena sawi kha a pawimawh khawp mai. Jerusalem khua hi kalsan suh u, Pa thil tiam ka sawi in hriat kha lo nghak rawh u a ti. Tirhkohte thil tih bung khat chang li ah tehkhinna ang deuhin kan la ang a. Keini pawhin kan Jerusalem Kohhran hi kan chhuahsan tur a ni lo, kan kalsan tur a ni lo. Isua'n awm hmun min buatsaih sak a, awm tura min hruai tura lo kal hma zawng chu Kohhranah hian nghet takin kan awm reng tur a ni. Jerusalem chhuahsan su Lal Isua'n a tiang khan kan Jerusalem Kohhran hi kan chhuahsan tur a ni lo. Leh ka sawi leh tur hian KTP pawh a rawn nghawng ta laih dawn. Kohhran leh a hnuaia Fellowship pawl te. Presbyterian Church of India hnuaiah hi chuan Fellowship pahnih, Presbyterian Youth Fellowship, keiniah chuan KTP, leh Presbyterian Women Fellowship, PWF, keiniah chuan Kohhran Hmeichhia an awm a. Mizoram Synod hnuai ah erawh chuan Kohhran Pavalai pawl a ding tawh bawk a. Hei erawh hi chu Synod dangah a ding ve lo. Heng fellowship hrang hrang te hi Kohhran kut ke ni tura din, Kohhran rawngbawlna ti phui sui tura din a ni a. KTP te pawh chutiang tura din chu in ni. In din chhan hi inhriat a pawimawh. KTP hian in din chhan hi in theihnghilh palh ang tih a hlauhawm hle. Tunlai chuan Kohhran mal tam takah KTP din chinah eh Kohhran Pavalai pawl din chinah hian KTP hian tun hma an pha ta lo deuh emaw tih tur a ni. Chuan chawlhmunah hian enge in an ka hre lo. Kohhran Pavalai pawl hian tun hma in tih thin tam tak kha an tih khalh tawh zawk ang cheu, an tih khalh tawh zawk cheu em? Kohhran tam takah chuan KTPI in KPP rinrawlah Kohhran Committee an nei tawh zawk tlat mai. Chutiang chu in ni ve palh ang tih ka hlau a ni. Enge in an ve le? Kohhran mal tam takah chuan Kohhran hnatlan hunah te, thil eng emaw tih khawm hunah te KTP hmel aiin KPP hmel a lang tam zawk a, hna pawh an thawk tha zawk a, an thawk hnem zawk a. KTP hi KPP hian Kohhran hnathawhnaah hian a nek ral palang tih ka hlau. Tunah hian Presbyterian Kohhran zawng zawngah KPP hi a la ding lo zawk a thingtlang lamah. Chuti chung chuan a din tawhnaah chuan KTP hi a luah lan Tep tawh emaw tih tur a nihna chin a awm a. Chuvangin KTP hian in din chhan hi theihnghilh suh u. Chawlhhmun KTP pawh hi lo inngaihtuah chiang ula, KPP hian hnathawhna te an khum tawh cheu em? KTP member te hian in din chhan hi hre chiang thar ula, Kohhran hle teh u tiin ka fuih duh cheu ni. Kohhran hle rawh u. Nangmahni thil tih khawma pawngpa phur chiam ringawt kha a tawk lo. Nakin lawkah mipa te phei chu Kohhran upa tur te pawhin la niang. Kohhran kut leh ke ban pawimawh tak tak in la ni chho dawn. Chutih hunah chuan mi rintlak in nih theihna turin KTP member in nih lai hian Kohhran hle reng rawh u. Aizawl Theological College-ah kum 20 dawn thaw ka thawk a, hmun dangah ka thawk lo kei hi. Kum 37 kanin Pathian thu zir turin ka kal ve chauh a. Kum 43 kanin Pro Pastor-ah ka lut a, kum thum Pro Pastor hna Lungleiah ka thawk a, a bak zawng chu ATC-ah vek ka hun ka hmang a. Thil pakhat ka hmuh chhuah chu Aizawl Theological College-ah kum 20 dawn thaw zirtir hna ka thawh chhungin zirlai hrang hrang kan hran. Naupangte te ta Kristian chhungkua seilian KTP a chhum hmin ngat chu zirtir an nuam bik. Thu an awih bik. Zirtirtu pawh an zah thiam bik. An zir chhuah hnuah pastor an nih hnu thleng pawhin an hriat bik. Kei chuan thil chik ka nia. Tuna Synod hnuaia pastor 185 vel hi ka zirtir chhuah an ni. Ka hre em em tlat mai ni. Chuvang chuan KTP member te hi in tan nasat a ngai. Kohhran in ngai hi ngai pawimawh tuk mai teh u. Tunlai chhanah hna hrang hrang in thawh hlawm avangin Kohhran inkhawm zawng zawng kha inchhir chhuak thei lo tih kan hria, kan hrethiam chu. Amaherawhchu in awl phawt a nih chuan Kohhran inkhawm te ngai pawimawh ro. Kohhran bel tlat ro. In hnathawhna avanga in inkhawm thei lo a nih chuan kan hrethiam chu. Marawh chu ina awm mai mai ai chuan inkhawm hunah ina in awm a nih chuan hun awl in nei nih chuan inkhawm hram hram rawh u. Kohhran nun tiphui suitu leh tinuamtu in ni thei a, in dinhmun pawimawh zia hi theihnghilh ngai suh. Ka sawi leh tur hi Kohhran leh NGO, Non-Governmental Organizations, an tih hi a ni. Kohhran chu Pawl Thianghlim a ni tih kan sawi tawh kha. Apostol te thuvawnah, Mi zawng zawng tan Kohhran Thianghlim awm hi ka ring a ti a nih kha. Thianghlim awmzia, Hebrai tawnga awmzia chu danglam, hrang, thil dangin a chawhpawlh loh tihna a ni. Kohhran thianghlimna chu Pawl thianghlim a nihna chu Pawl dang ang mai mai a ni ve lo. A danglam hlak, a hrang hlak a ni. Pathian tana serhran Pawl thianghlim khawvel NGO zingah anpui pakhat mah Kohhran hian a nei lo. Mizoramah NGO hrang hrang a awm, yma, mup, MHEP, heng bakah hian zirlai pawl hrang hrang mzp, MSU leh dangte, NSUI, sports lamah pawh ni se pawl hrang hrang a awm. Ktp member te inhmanna lian tak pakhat chu zanina ka sawi tur hi yma a ni. KTP member in ni, YMM member in ni vek bawkin ka ring. NGO pawl engah pawh in hmang mah ula, Kohhrana in nihna leh in rinawmna kha thlah dul ngai suh u. Hei a pawimawh tak a ni. NGO thil tih leh Kohhran kalphung inrem lo a awm chuan in dinna tur hre chiang ang che u. NGO thil tih leh Kohhran kalphung, Kohhran duh dan a inrem loh chuan khawiah nge in din dawn tih kha hre chiang ang chu. Khawiah nge in rinawmna, in loyalty kha a awm zawk ang? NGO ah nge Kohhran ah? Josua'n Israel hruaitute hnenah, Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn. Josua bung 24 chang 15 tiang khan NGO-a in awmna leh Kohhran duh dan a inkal chuan in awmna chu Kohhran a ni tih tichiang ngam ang cheu. Thil pakhat sawi kai duh ka nei. Mizoram Synod chuan hlam zuih a ti bo tawh. Nausen nungdam a piang tawh phawt chu an lo thih chuan darkar khat lek pawh dam mah se mitthi dar vuak tur a ni a. In lamah leh thlanmualah vui dan pangngai a vui tur tih a ni. Central yma erawh chuan Mizoram Synod-in hlamzuih a tih bo hnuah khan Darlawn General Conference-ah khan hlamzuih a la pawm tlat. Chuvangin tunah hian Kohhran veng thenkhatah Kohhran leh yma in su lek lek thin a ni. Yma dan chuan ni sawmthu ni sawmkua thlengin hlamzuih a la ni a. Kohhran erawh chuan mihring nausen nungdam a piang tawh phawt chu thi mahsela mitthi dar vuak tur a ni a. In lamah leh thlanmualah vui dan pangngai a vui tur, thlanmualah vui tur a ti. Tun hma chuan hlam zuih chu thlanmuala emaw, hmun remchang dangah emaw phum theih a ni a. Tun erawh chuan Kohhran danah chuan thlanmualah ngei phum tur a ni. Uaime takin nge chutiang thilah chuan in kal anga Kohhran duh dan in zawm zawk dawn? A nihna takah chuan Kohhran a tel an nih phawt chuan mitthi hi Kohhran ta an ni. Kohhran a tel an nih phawt chuan mitthi chhungte kha mitthi hi Kohhran ta an ni, Uaime ta a ni lo. Uaime chu tlawmngai pawl a nihna angin tlawmngaih chhuahin a buaipui a ni chauh zawk. Uaime din hma khan mitthi hian lo buaipui nasa tawh sangkhat 35 hma lam khan. Nausen thi na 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 erawh chuan chhungte pawhin puitling thiang taka sawngbawl an phut ngai lem lovang. Amaherawh chu KTP member ten yma in in nihna ah inchetna nausen thi chhungte rilru damna ber chu in ngaihtuah pui tur a ni dawn lo ni. Hetiang thilah hian veng thenkhatah chuan Kohhran duh dan leh yma thil kalpui dan a insual lek lek thin a. Kohhran member in nihna theihnghilh titiin yma in yma ruh fang dawn nge? Ktp takin Kohhran lamah in tang zawk dawn? Fim takin chutiang thil chu a lo thleng a nih chuan ngaihtuang cheu. A dawt leh chuan Kohhran leh Politics. Politics kan tih hi enge ni? Ram inrelbawlna thil zawng zawng hi politics huangah kan khung thei awm e. Mizoramah political party hrang hrang a ding tawh a, a ding mek bawk a, a ding leh zel mai thei bawk. Party politics in luhchilh ve in luhchilh ve pawh a ni maithei. Mahse fimkhur hle ro. In party aiin Kohhran duh dan dah pawimawh zawk ang chu. Politics a dik lo na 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 chu na takin kan do ngam tur a ni. Kan do ngam loh chuan Kohhran member dawi zep tak, Krista hnung zui zo lo tak kan ni tihna a niang. Smurna Kohhran tirhkoh hnena lehkha thawntu hmasa bera leh hnuhnung bera thia lo tho leh ta khan engtin nge tih kha, Thih thlengin rinawmin lo awm rawh. Tichuan nuna lal lukhum ka pe ang che a ti nih kha. Thupuan bung hnih chang sawmah kan hmu. Thih thleng a rinawm dan hi kawng thum a awm. Tawi te tein ka sawi ang. Pakhatnaah chuan kan dam rei emaw, dam rei lo emaw, kan thih ni kan ban thlen thlengin Isua Krista tan kan rinawm reng tur a ni. A tana kan rinawmna daltu reng reng chu kan thingthla ngam zel tur a ni. A dawt leh chuan a pahnihna chuan kan nitin nunah keimahni duhdan leh Lal Isua Krista duhdan, keimahni duhdan ti thi zela Lal Isua Krista duhdan ti nung zelin kan awm tur a ni. Political party-a kan telna duh dan chu Isua Krista duh dan a zirtirna nen a inrem loh chuan kan hnawl ngam tur a ni. Isua duh dan chu kan tung ding zawk tur a ni. A pathumna chuan Isua Krista tana kan rinawmna chu thih phah khawp hial in kan ṭan ngam tur a ni. Chumi awmzia chu martar tihna a ni. Hei hi chu Mizoramah chuan a hlauhawm lo. Khawvel hmun dangah erawh chuan tun thlengin Isua Krista rin avangin mi tam takin an la martar phah a ni. Ka ngaihtuahna awm reng thin chu thil eng pawh ti dawn ila, khawiah nge ka rinawmna, ka loyalty hi a awm tih hi a ni thin. Nangni pawhin eng pawh hmachhawn ula, in thinlungah he zawhna hi in zawt thin ang chu, khawiah nge ka rinawmna hi a awm tih chu. Pathian laka in rinawmna kalsan zawng chuan engmah ti suh u. Pathian Kohhran laka inrinawmna do zawng chuan engmah kalpui suh u. Political party a intel a nih pawhin hotute inpute thu aiin Pathian leh Kohhran duhdan dah lal zawk rawh u. Josua'n, Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawn ania kan bawl dawn a tiang khan intih theih zel a pawimawh ang. A dawt leh chu Kohhran leh Para-Church Organizations. Kan ramah hian Para-Church Organization engemaw zat a ding tawh a, a la din belh zel mai thei bawk. A hming Para-Church tih atang reng hian Kohhran hrula hnathawk an ni tih a chiang hle. Para Church Organization hian tangkaina tam tak a nei. Chuvangin pawngpaw sawisel ngawt chi pawh a ni lo. Amaherawhchu, Para Church Organization thenkhat hi chuan Kohhrana rawngbawlna hnual suat zawngin thil kalpui titih chang an nei thin. Para Church Organization thenkhatah chuan Pastor pension tawhte ngei pawh inhmang an awm nual a. Kawng thenkhatah chuan an telna Para Church Organization khalh ngiltu an ni a, an tangkai khawp mai. Kawng lehlamah erawh chuan Para Church Organization rawngbawlnaah hian mi thenkhat inpe thuk tawh vek vek chuan Kohhran rawngbawlna suhek duh hial khawpin tan an la thei a. Chutiang lakah chuan inven thiam a ngai hle a ni. Kei hi Para Church Organization pakhatah mah inhmanna ka nei lo. Zepnak emaw han sawi ta mai mai ila, Pastor pakhat, Synod Moderator hial pawh lo ni tawh chuan Para Church Organization pakhat chu pension hma atangin a luh chilh a. Synod Secretary ka nih laiin SEC in a phalsak a, hmun danga awm turin. A pension hnuah pawh Para Church Organization pakhat chu tun thlengin a la enkawl reng a. Kohhrana thu a sawi tawhnah chuan a awmna kha ngai pawimawhin Synod-a kan rawngbawlna te kha chu a ve lek a ni tih lam hawiin thu a sawi thin a. Para Church Organization tana thawhlawm thawhnem turin. Kohhrana a thusawina mite fuih thin a, chutiang chu a hrisel lo hle a ni. Mi chutiang nih chu a tha lo mai ni lovin a pawiin a pawi zawk hial a ni. Paracharcha inhmang thenkhat, Kohhran inkhawm pawimawm laia Vana Pa Hall ah emaw, khawi lai hmun dangah emaw a a phusa a lo phusa viau ni te phei hi chu thil awm lo lutuk a ni. KTP member in nih chhungin emaw, in nih loh hnuah emaw Parachurch Organization ah in inhmang ve a nih pawhin Kohhran rawngbawlna sawt zawng leh tithuanawp zawngin tan la ve miah suh. Kohhran chu Kohhran a ni nge nge thin. In thi hunah pawh Kohhran bawkin a tuam hlawm ang cheu. Dawt leh chu Kohhran leh social media. Tunlai chu social media chak khawp mai a, nangni KTP member te phei chu a kut hlei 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 in ni ang a. Social media in khawih nasa hle mai thei a ni. Amaherawh chu social media khawih hi fimkhur a ngai hle tih hre reng ang che u. Cyber crime an tih lam hawi kher lo pawhin social media hian fimkhurna tur a tam em em a ni. Tunah chuan YouTuber ho hian tuan tha hle a, eng emaw hlek awm se an thleng zung zung a, an duh duhin thil an sawi a, Kohhran nek deuh hraka thil sawi te pawh hreh lo an awm hlawm nin lang. Sailutar boruak punlun chiamna chhan pawh kha social media a ni pakhat a, a tawmna chu enge a nih in hria e, sawi nawn a ngai lo. Local cable TV TV ni se chhuah atana tha lem lo chhuak a tam hle a, Thu belh chian dawl lo, John Cena chu Mizo thlah a ni tih mai mai thlengin an chhuah duh zel a, ho lutuk. Mizote hian thil mak hi kan lawm khawp a, a mak apiang hi TV a chhuah kan duh ta mai emaw tih tur a ni a. TV a Pathian thusawina zawng hi en vek loh. A tha ang. Kohhran kalphung leh zirtirna nena inmil lo thil hmuh tur a tam em em a ni. Hetiang lakah hian fimkhur la in mit chakna kha hup bet hup beh chin nei rawh u. Covid 19 hripui len lai khan social media hmanga thusawi ngaihthlak tur a tam mai a, a tam belh zel dawn pawh a ni maithei. Hmun thenkhatah Kohhran programme ai zangkhaia thil ti velin zaithiamte nen hlimawm takin thil an kalpui a. A nawm hmel hle pawh a ni thei e, nuam tak tak pawh a ni mai thei bawk. Mahse, Kohhran sawisel hreh lo an tam a, Kohhran huang chhunga leng lo an ni hawl ang tih pawh a rinawm. A hlimawmna leh a nawmna um a pan ruak ruak chi a ni lo tih hriang chu. A bikin zaithiamte hi hmanrua an hmang. Zanina kan zaithiam hi chu an hman ka ring lo, Pastor tunu a ni bawk a. Heng mite hian hming ropui tak tak eng emaw an rawn inphuah ang. Mizo phei chuan damna hi kan thlahlel leh zual emaw tih tur a nih avangin damna inkhawm thlengin an kalpui a ni maithei. Mahse, fimkhur taka thlir chi a ni tih hriang chu. Kohhran huang chhunga rawngbawlnaah hian lungawi ber zel rawh u. Ka sawi tawp tep tawh e. A hnuhnung berah chuan sum um rawngbawlna tiin ka dah. Sap tawng chuan prosperity gospel an ti. Khawthlang ramah sum um rawngbawlna prosperity gospel an tih hi a lar tawh hle. Mizoramah pawh hetiang lam hawi hian kan kal tan. Hei tak pawh hi fimkhurna tur a ni. Thuhriltu thenkhat, thil mak ti thei deuha ngaihte pawh ngaihte chu mi hausa thenkhat. An sum lak lohna hrisel mang lo ten inthen thianghlim nan hman an tum emaw tih mai tur a ni. An sum leh pai in chutiang thuhriltu chu nasa takin an tanpui a. An kal velna tur motor changkang nalh tak tak thlengin an lei sak pawh a ni mai thei. Hetiang hi sum um rawngbawlna a ni ber mai a, hetiang lakah hian fimkhur a ngai tak zet a ni. An thawm a na hle pawh a ni mai thei. Chu tak chu fimkhur ngaihna tur chu a ni. Hetiang thil han sawi hian mi thenkhat chuan kan itsik emaw, kan thik emaw an ti mai thin a, itsik leh thik lam thil a ni lo. Rawngbawlna him tawk lo a nih avang zawka sawi kan ni. Mi thenkhat phei chu nula tlangvalna, hmeichhiat mipatna lam kawngah an kal nasa a, a tawpah an rawngbawlna chu a ral thum leh nge nge thin. Chuvangin hetiang lakah hian fimkhur tur a ni. Le kan thutlang kawm nan chuan Lal Isua ding Kohhran chu Kohhran Thianghlim a ni a, a member te pawh mi thianghlim kan ni. Peteran a lo sawi tawh kha kan thutlang kawm nan hmang ila a lehkha thawn lamah. Chutichuan in rilru puan vengin ngaihven ula, Isua Krista inlar hunah chuan Khawngaihna a rawn ken sak tur cheu chu beidawng lovin beisei zel rawh u. Fati awi te angin inhriat loh laia inhmanlai chakna te anga awm lovin, inhriat loh laia inhmanlai chakna te anga awm lovin, a kotu chu a thianghlim angin nangni pawh inchet zia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni'n thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim sia tih ziak a nih kha, tiin. Kohhran huang chhungah hian thianghlim takin awm i tum zel ang u. Chu chu a dintu Isua Krista ngaiin a dikin a lawmtlak em em a ni. Pathiana thu kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.